le pui no pang thon thu chanela in vaing kalo lom le cheu ka thon thu chiar lo ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soya lo langai thlale zel tur te ka chanela thon thu te hi min lo share kwa chakpe thin tur te in rem chan dan ang anga midang te hne na te min lo shil kwa sakwe zel turin in khongai na kanghenin ka som le chewani e man la hian kholian vak lawa hian 132 riola hi a oma ani tin hun chu 139 a mang thina an khuami te dan chuan korfual moi tak tak mai te thomhno chi tin rem mai te chu ni tinin a thui sak thina ni ni khat chu riola chuan a 133 sa te alo che par mek lai chuan thothlok chi engemaw hi abula chuan lo thlokin an ron vir sek maya riola chuan alo ning em a akuta lo vai kian pa chuan kalbo te u enga nge mo helai hmuna chuan in lo thlo ve sek mai le tho tangkai lo tak tak mai in ni hi ati a na sataka akuta alo vai nuwa chuan tho te chu an thlok son ve ta ni ma che relo te a chuan ama ai tamzok ma tur hi an lo thlok le ta a riola chu an ron zar buai le ta sek maya riola chuan alo ning le em a an vai chuan alo vai kyang le ta a thut na bula tukvera chuan tho ho te chu an thlok chuak zo ta ni tho ho te chuan ama chu an hlo awanga thlok wo ta anga riola chuan anga ya ka huai sen hle mai tho pasari lai mai ka bawani hi min hlo em dan kha awan nuam te lul em ka huai sen zia hi khovel mi te sia ta ka pho chua anga ya ni ti in ama chuan a chong mol mola ti chuan apuan three lai chu kal chanin ain siam tamol mola a huai sen zia khovel mi te hne na puang chuak turin a ina tang chuan akal chuak ta ni akal chuan nu rei vak lawa chuan ram hnuaya hian sawa thinga lo tang hi awa muta a he sawa te chu ka chan chuak anga ka thian ni turin ka rualin local ve te che mani chawa kal ai chuan ka kho harte po a hnem ve deuh mana ati a chu sawa te chu la in ai te a chuan ak tha a malam panin akal le ta ni hun engemaw chen a kal le hnuwa chuan riola chuan tlang pakhat hi a han thleng ta a hun rei tak ke a kal to wang chuan a chaw tu em a chu wangin chulai hmuna chuan hun engemaw chen han chol zok a ril ruk ta a ka ke te hi a khamin ana zo to ni helai hmun hi chul hadam nan a thadon hle mai ati a ti chuan chulai hmuna lunglian em mai chu ngengin a han mu deuh wanga ma che reilo te a chuan a thil ngen lai chu aron che son ta shut maya riola chuan makati in angai na a shilo hle a thil zia chu enge ni sia tumin amutna tang chuan a han tho chuak ta a chunglam chu a hanen chho chuan milian em mai hi alo ding tlon zuwa maya lungpui emotia alo ngen chu milian pa ke alo ni reng mai ni ti a she thiam ta chu ti lai chuan milian pa chuan riola chu alo mel runa riola chuan milian pa hne na chuan o nang milian pa ka mu che chu wani na satak mai ni hi ma che ike chu arim chedewani khamule ti in a han soya chu vele chuan milian pa chuan engtin nge mo nang mishing tireu te mai hian ka ke hi arim chia ti ten isoi ngam jok le ke hi tu nge ka ni iselawani mel hle mai milian hauji nga pu aro pui le thil ti thei ber mai ka ni hi in dauna tam ta kalo ma chon to in chung zong ji nga po chuan ne na ka chang zel thina chin chu tiang chu ka din mun ani la in nang hian ka chan chin hi ilola she ve ngai mi alo ti na imni ti in
riola chu azota a riola chuan o ithil soi zong te chu kalau la shengai reng hleinem chuan nangpo hian ka chanchin hi ilaula shebik lo ti na emni keima chawin mi pasari ka umbo theya chin chu keima chaw le ngalin mole ti in ti thei takin alo soi ve ta a miliam pa chuan pasari mo ti alo zot vata riola chuan o pasari ni e keima chaw le ngalin mole ti in ti thei takin alo soi le a miliam pa chuan maka ati mel ta hle maya engthil pasari nge mo a umbo chu niang le o keima anga milian hi nge ni anga mishing zok ni ang nge ni anga thil pasari ka umbo ati te chu thomai mai te anlo ni mai long mo ma che tho pasari a umbo thu mai soi turin helai chen hi chu alo kal pe om si lo ti alo ngai tua nova ti chuan riola hne na chuan ole acha e ani le eng tiang taka chak nge ini kan en chin tiang che ka tiang hian iti ve thiangem tia soin lungpui lian em mai hi aku chuan a hanla a ol samte mai hian chu lungpui chu a thuai som ta vek maya riola chuan kha te zong khamo ke chuan lungpo tuya ka chantir the chin ti alo soi ve a aip te tang chuan cheese lang a chu la chuakin milian pa a en jeng lai chuan cheese chu akuta chuan a met tuita a milian pa chuan chu cheese ani ti a hriat ve lawa wangin mak alo tile em a riola chuan ati derani ti reng a shelawani ti chuan milian pa chuan riola hne na chuan ole acha e ani le tu na chuan engtiang taka hlange thil ivom thei min han entir vele te le tia soin ama chuan lungpui lian em mai hi aku chuan la a latak maya chuan avom leng talop maya riola chuan khatiang mai te chu thil har sa po ani hleine mole tia soipa aip te chu a hanjin le raka sawa tereu te mai chu la chuakin rangzet mai hian a hanvom leng ve dor maya sawa chu chak taka thlo chu a ngalawang chuan miliam pa chuan sawa ani ti reng alo shele man lawa sawa chu chua zalena ania wanga lim em chung chuan wan sang lampan chuan a thlok bota a miliam pa chuan a mu phak talawa riola chu ro puyati athil ti thena chu angai sang le ta hle ani ma che miliam pa chuan thil om dan chu maka ative ta dewa engtin nge khatiang khan iti theizok kalungvom kha leya atlak lain enga tinge ilungvom kha leya atlak ve si lo ti riola chu a hanzota riola chuan a chan chu nangma ain ka vom thazok ti nani mayalum chu aum zia chu keima ain i chaklo zok ti nani chu irim chiat lutuk wang te po hi ni mana alo ti a miliam pa chuan eng wangin nge karim chiat thu po chu isoi chen mai ni ole eng po chu ni che he thingkung hi kapuk lama ka choi do na min lo pui ve theangem ti riola chu a hanzota riola chuan ole te reng mai kalau choi pui ve don che nia nangin azung lama I choyanga kein ahnung lama lo choi ve azara kalau wan ve thung don ani ti miliam pa chu a changa miliam pa chuan azung lam chu ari jok don a chin engwangin nge keman ka choi bi kherang ni alo ti a riola chuan milian ro pui thingzung hi a hmalama auma wangin nangman I choyanga yalum a chan chu ke chuan ipuk omna lam chu ka shebe si lawa chu wangin a hnung lama changin kalau zui che anga yalum ati a miliam pa chuan
riola rotna chu tha ative ta a ama chu lianin chak ma sela ril rufin lama ero chuan riola chu a phalo hle thung ani ti chuan miliampa chu a hmalama chuan tangin thingjung chu aputa a ahnung lam chu a hmu theilawa wangin riola chuan alo choi ve nge choi ve lo po chu a she reng lawani nung lama ve thung chuan riola chu hadam tak mai hian thingzara chuan alo thu der mai hi alo ni a chutia a thut mai pa chuan thoveng tak mai hian a fai fuk ve rat mai boka a fai fuk ri chu miliampa chuan lo ria in mak alo ti ma engtin nge mo ala fai fuk thei jok le a ha ve lo emoni don le o atan chuan thingzar po arit ve vak lo ti na emoni don le engtin nge mo keima ai te jok chi in achak thei mai le keima ai achak jok le thil ti thei jok anum hi kadu mi alawani chu wangin hepa hi nuai bodan tur ka ngai tua ngai ti in alo ngai tua nau nawa atopa chuan miliampa puk omna chu an thleng ta a puk an han thlen don vele chuan riola chu thingzar tang chuan ajuang thlawata miliampa chuan riola chu va en pa in engtin nge ha mi alawin helai mun hi I thlen thei bik le thingzar kha rit itive mi alo ti na emni amakati hle mai ti in a han zota riola chuan keima chau po in mi pasari lai po ka umbo thei ti kha ilo thei ngel to ti na emni katan chuan thingzar han choi vel mai te chu thil har sa te vak ani reng hlei nem exer lak na satlia ve mai anga chau kalo ngai ani ti in alo changa miliampa chuan ole alo ni tak chu ani le zanin chu helai hmuna hian ilo riak ve do nem ni ang nge riana tur dang te inei zo ti in riola chu a han zot le a riola chuan ai nei lo ve irem ti pho chuan ipu ka hian kalo riak ve mayange ti in alo changa ti chuan chumi jana chuan riola chu miliampa pu ka chuan omve in miliampa nen chuan zanria te an e dun ta a zanria te an e zo hnuwa chuan riola chu muturin akal ta a miliampa khum chu atan chuan alen ema wangin ama chau chuan athol ema chu wangin nuam ati talawa pukil khata chuan amutna tur siamin chuta chuan amu hil ta zo kani chumi zan lai vela chuan miliampa chu pindana chuan taltum lian mai kengin alo luta akhumbula chuan a handinga riola chu akhuma chuan alo mu ngei tura angaya ti chuan ataltum ken lian mai chuan khum chu a han vothum ta dot maya khum chu alai taka chuan a ke dar ta vek mayani miliampa chuan riola chu a thingei tura nga yin lim tak le ngai tha mai yin amu hil ve ta a jing alo ni a khuwa te alo war vel hnuwa chuan lim tak le thlamuang takin ama chuan tuk chuan alo e ta a chuti lai chuan riola chu pukil khata tang chuan local chuakin miliampa chu aron pan ta a ikhum chu mut anuam boka ni zan chu kamutui hle mai ma che ikhuma chia ani ti ka shilangai che ero poi ka ti tak zetani ti in miliampa hne na chuan aron soita a miliampa in riola mel a han mo chuan mak alo ti ma engtin nge mo iladam thei jok le hei hi chu alutuk ma deu to ni e ti pa in a thutna tang chuan a tho chuaka riola chu a hlau ta maya ama aya chak jok le thil ti thei jok daya angai ta a apu ka tang chuan a tlan chuak ta dor mayani riola po chu miliampa pu ka tang chuan kal chuakin azin kong chu azo tan vele ta a hun engemaw chen a kal le hnuwa chuan lalram pakhat hi awa thleng ta a
chu lal rama lal in ro pui tak mai huan chunga chuan lutin chu huana nimnem tak mai chunga chuan amu hil ta a reivak lawa chuan veng tu pakhat hi abula chuan lokalin aron ti hara nang hi tunge moi ni le engtin nge kan lal in ro pui tak mai huan chunga te hian ilo lungam jok aron ti a riola chuan veng tu hena chuan in lal ro pui tak mai hena chuan ke riol ro puya mi pasari te ke ma chawa umbo theitu hian lal chu mu ka du ni ti min han shil sakang che alo ti a riolan chu tianga a han soita ka chuan veng tu chuan riola chu alo ngai sang ta hle a engma sei boy le to lovin lal chu muturin akal pui ta ngalani lal in chunga an halu chuan riola chuan lal in chu ro pui ti in mu nom ati ema lal ma a chuan dingin lal chu chibai a han buka chibai le lal ro pui le za ka mu thei che chu kalom hle mai chuan ke hi riol ro puya mani chawa mi pasari te umbo thei tu kani e ti in ama chu a hanin pel sia tir ve ngala lal chuan chu tiang thu han sia chu alom omin aro pui hle mai tuna hian kan laram hian har satna kan lo tok me ka milian pani te kalalram chunga hian lokalin mipui te anti hlawa kan ram bulte min lak sak thin bokani nang hi mijak le ro pui tak ini chuan chung milian pani te chu an chen na ram hnuaya wakal chilin wamanla anni chu min hne sak thei ani pho chuan ka panu nei chun hi inupuya tan ka pe chenga chuan kalalram za ve hi ka sem ve bok don che ni ti in riola hne na chuan a soita a riola chuan ole te reng mai ram hnuaya chuan ka wakalanga thulom om tak nen chau helai hmuna hian kalau kir le ang ti in lal chu a changa lal chuan ole alom om don hle mai idu pho chuan ka chipai hote po hi nangma chan pui turin idu zat iswai telve theyang alo ti a riola chuan ai nilove lal ro pui sipai hote chan pui na chu ke chuan kamamo ve lavani ram hnuaya chuan ke ma chawakalin chung milian chual tak mai pani te chu ka kut nge hian ke ma chawin ka hne nge donani ati a lal chuan ole I thu ni ro che du chakna ka hlana che alo ti a ti chuan riola chu lal ina tang chuan chuakin ram hnuai pil ril tak lampan chuan akal ta ni riolan ram hnuai a han tlen chuan chulai hmuna chuan milian pahnih te chu tui takin an lo mu hil me ka milian pahnih te an lo mu thil na chung zona apple kunga chuan riola chu a han lona apple ra chu pahnih lovin pakhat jok chuan milian pa pakhat jok chala chuan azuk vom ta a milian pa mu hil chu alo hara milian pa chuan a thian pa mu hil ve mek tho hne na chuan tuna khan lungin min ron vomem ni ti in a han zota a thian pa chuan engtin mo I ata chu ni em lo mo eng chung chang nge moi soile kamu hilani ti hi ishela vem ni engtin nge mo mu hil chungin kavom theite lulang che ni mule mai jok te ti in alo changa chutia thian pa in alo chan ta ka chuan milian pa po chuan amumang mai ani te aring vele ta joka an pahne chuan an mu hil dun le ta ni chutia milian pahnih te an mu thil le vele chuan riola chuan apple pakhat jok chuan milian pa pakhat jok chala chuan azuk vom vele ta a milian pa chu lo harin a thin rim ema a thian pa hne na chuan tuna khan min vomem ni ti in a han zot vele ta a milian pa pakhat jok chuan engtin mo kamu hil me ka ni ti hi ishela vem ni
eng tin nge mu hil chungin ka vom theite lulang che ni ti in alo chang ve le a miliam pa chuan I thu soi kha ka oi mi alawania o nang hian min vom chiang ani ni china po khan kamu hilai min kai thawin min ti buai to a tu na po hian min ti buai zel hi ila cha kani hi ati a chutia an pahnia an lo in hnial buai lai chuan riola chuan apple ra dang chu lo le in an sir dawa chuan avom le ta a chutia apple ra in an thutna bula thingkung aron vom fu chu milian pahni te chuan lo hui in an lo ngai vendun em a pakhat jok chuan henglai vela hian mi tu emo min ti buai tum tu an omani nge yang ama chu mi fing tak ani po karing chia lawani henglai vela hian khoila ya emo abiru ni karing tite iwa jong te ang ti in a thiam pa hne na chuan a han soya an pani chuan an mutna tang chuan tho chuakin an bula apple kung hnuaya chuan an ding dun ta a chu vele chuan an chunglama tang chuan thirbom lian em mai hi lo ta thlai in an mani chu aron khu ta chat mai ani chu tiang chuan riola thangkama chuan milian pahni te chu olsam te in an ok dun ta a an pahni chuan thirbom chu ti chia tumin nasa takin an be duna ma se an ti che thei talawa atopa chuan an chau em awangin an be dung ta ve ani ti chuan milian pahni te aman hnuwa chuan riola chu lalin lampanin akir le ta a lal hne na chuan milian pahni te aman to thu soin lal fanu chu nupuya ta na ne tir to tu le alal ram za ve po chu an hne na pe to turin angen ta a lal chuan nadang pakhat min tho sak le phot turani ang chu na chu I tho zo hnuwa chuan ka fanu chu nupuya tan inei to nge don nia ti in riola chu alo shila lal chuan soizom le ngalin ram hnuaya cheng unicorn katan min waman sak turani ti in riola chu a shil le ta a riola chuan ole isoyang chuan katiange ti in lal chu a changa ram hnuaya unicorn man tur chuan lal in chu a chua san le ta ni riolan ram hnuai awa thlen chuan unicorn sakor kinei chu awa mungala chu unicorn chu thil siam moi em mai hi alo ni a chu unicorn chuan riola chu lo mu ve in thinrim em mai hian tu nge ni engwangin nge karam hnuaya te ilokal ti in alo zota riola chuan lalin nangma lo shwai tur che in helai hmuna hian min ron tirani ti in chu unicorn chu a changa unicorn chuan lalin ani engwangin nge ani chuan helai hmuna hian nang hi aron tir che lal hne na chuan ka du thu sa min ti puitlin sak turin ka nge na ma che ani chuan min ti hlotlin sak du lawani chu tiang chu thilom dan ani la in engwangin nge a hne na chuan ka kal le ngotang ni ti in riola chu alo shila riola chuan I du thu sam chu engthil nge ni khungain keima hi min han shil ve ta che ti hlotlin sak dan che kalau shimial mai the sin alo ti a unicorn chuan chimbal mu ka du ni ka thian te jong ten an mu to lai in ke chuan voi khatte po kala mu ve mi alawani chu wangin nang hian chimbal chu min hu tir thei ani pho chuan lalina chuan kalau zui ho nge yang che ti ka intia me ati a riola chuan chunglam chu a han en chawa khuwa chu alo dur khui maya reilo te a chuan ruwa alo sur ngal thuai don ani ti riola chuan a she thiam ngal maya ti chuan ti dan tur angai thwa chuak ta a unicorn hne na chuan ole chungte chu thil har sa po ani hleinem
tuna changa hun rei lo te a hian chimbal chu ka hmu tir don che nia ati a riolan chu thu chu a soi zo man chau te a chuan ruwa chu aron sur ta ngal buana riola le unicorn chuan tom hulna tur zungin thingkung hnuai lam an pan dun ta a unicorn chuan riola hna chuan engwangin nge min ti der chimbal min hmutir tur thu isoila yin tuna ruwa asur le thung jok boxi a hanti a riola chuan kati der reng hle nem che ke hi magic thiam kani hi tuna changa hun rei lo te a hian ka magic mangin wana khian chimbal chu ka zia kanga chu thil chu I muthuai don ani do thei takin lo ngak sam ro ti in alo changa chu tianga riolan asoi hnu rei vaklawa chuan ruwa sur chu alo bang ta a chum te po chu lo kiangin van thiang moi tak maya chuan chimbal chu fia em mai hian arun lang ta a riola chuan unicorn hna chuan ole tuna chuan chimbal chu alo lang ta e van lam khi han thlir chaute le ti in chimbal chu ako hmu ta a chimbal a han hmu chuan unicorn chu a hlim ta em a avan moin avan duom te lul em arong chi sang in pol moi tak mai te khian ka thin lung hi an ti hlim ta ka zet ani tuna chuan ka du thu cham te min ti pui tlin sak ta boka chu wangin I hne na kalau in tiam angin lalina chuan irwalin kalau kalve ange ti in asoi ta a ti chuan riola le unicorn chu lalin lampan chuan an kal dun ta ni lal in an thlen chuan riola chu lal muturin akal le ta ngala lal hna chuan lal ber tuna chuan unicorn chu karon shwai hota e chu wangin ka hne na ilo in tiam tuangin lal fanu chu nupuyata na min nei tir do turin ka ngen che ni ti in a han soya lal chuan ole iti thalu tuke tuna hian kalaram zat ve chu I hne na hian kapeta che ni ti kapuanga chu ba ka naktu ka hian ka fanu ne na in nei na tur chu buat zai ani ngal bokang alo ti a ti chuan lal chuan alo in tiamang nge chuan athil ti tur chu ati ve ta a riola hne na chuan alaram zat ve chu pe in chumi tu ka chuan lal fanu le riola te in nei na chu lalina chuan ro pui takin an lom ta ni zana lo ni chuan riola le lal fanu chu an mu hil dun ta a tui taka an mu thilai chuan riola chung vai thom chuan lal fanu mu tui lai chu ati hara riola chung vai chuan khale puan chu zai ro le chuan I thui le ngal don nia ti in asoya chu thu chu a han sia chuan lal fanu chu alung oi lo ta hle maya kapasal hi miza tak mai ni tura kalonga ya ma che puan thui tu minaran ve mai lo ni hi ti in angai tu a ti chuan alunga oi thei lo wangin khuma tang chuan thawin apa hne na akal ta a athil sia te chu apa hne na chuan asoi ta veka lal chuan lal fanu hne na chuan ka fanu he puan thui tu hi chuti mai chuan ka kaltir ngot thei bik lawani thil dik ani don si lo ma se lo lungai lo la amu thil hanin ka sipai te ka shwai chwa tir dai mai don nia ti in lal fanu chu alo shila lal thu soi chu lal mini sarjinga pakhat riola lo ngai na em tu chuan alo shefu a athil sia te chu riola shel turin akal ta ngala riola hne na chuan riol ichunga hian thil thalo tak a thleng thei ani zanina hian nangma nuai chimi tur che in lalin asipai te imutna a lo tir atumani chu wangin lo fim khurvia wangche ti in ashil ta a riola chuan chu tiang chuan mo ni a lal chuan min thung rul don
lal chuan lom na chang a shelo hle mai ole engpo ni si chu thu chu min lo sha tir lo ka wangin I chunga hian kalom lu tu ke ti in minister ne na chuan lom thu alo soi ve nga la chumi zana chuan riola chu apindana chuan amu hil der ta a zanlai vela chuan lalina amitir sipaite chu pindan bula chuan anron kala riola tui taka muthil ve le a lo chenghal turin an lo in ring ran mai ani apindan kongkabula chuan sipaiten anjang rengani ti riola chuan sia in atung vai der ta a ke riol jau puya chakle thil ti thei tak mai mani chawami pasari te umbau thei tu le milian pani te olsam te aman thei tu lungpui po tuya chantir thei tu kani hi kapindan kongkabula hian min ti hlum tuma min chang an omani mo anni chuan ka chakzia hi atak nge ya shiat ve an du ni nge yang an du pho chuan ka shia tir ngei donani ti in asoita a athu zoi chu sipaite chuan lo shia in an hlauta ema riola chu an man ngam talawa an quarter lama an in thiar filim san ta dayani chu tatang chuan riola chu engtiang taka chak nge ni ti tu man zo po an zot ngam le tu ngai lawa lalina pek lai ramza vea chuan rorel tu ni in anupui mel thatak mai lai fanunen chuan andam chung hun chu lim takin an mang dun ta ni ani na taka chuan riola chu mi chakle thil ti thei tak ani tak tak lawa ma se athuak tereute mangchang kaya mi fing tak mai ani wang chuan mi thil ti thei le chak tak angin alo lan pha ta ni